Pu Laldawngliana Phuldung sei kawmna hun kan nei leh thei ta e. An tam hriat te a ngaihnawmin beng an ti tlai thin hle mai a, an tawn hriat te min rawn chhawp chhuah sak thin hi kan lawm hle mai. Tun tum pawh nghal chang hliam an beih chanchin te, sakei a kah dan chanchin te kan ngaithla thei dawn e. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Dawng chibai le. Chibai. Hei tun tum a kan han hriat chak chu kha nghal chang ringawt pawh kha nghal mal then chuan an tia. A riat reng mai kha i kap a. Khangah khanin i kah dan chanchin te leh a hliam han chhui a han inbeih deuh rep rep te pawh khan i nei ngei tura kan han ngai a. Khang te kha hriat kan han chak alawm. Sawmi sabual kawng kan tih maiah sawn ruah a tla chep chep a ka kal a maw? Aw. Hian kawng kha sanghal khan a rawn kan tur mai a, khatia ruah tla reng si kha a tha mumal vak lo a. Tikhanin ka chhui ta a ni, kawng thlang lamah khan a nia. Aw. Ka chhui thla zel a tikhan. Ka chhui thla zel kha thei zawng deuh khan a kal ta. Sairil Sairil bon han ti la Sairil hmun chu nia mahse bon luk lo a. A kar kha a thelh ang reng a. Amia kan kal kha hrui tum te pawh a awm a. Sanghala kha a hnu let zawng khan a rawn thei a ni. Awhaw. Ka lo inring ta kei kha. A hming kha ka hmu maw? Aw. Ka lo inring tawp a. Tikhan a rawn phei kha kahna tawk velah khan an ding kha. Kan kap ta a, a tlu nghal mai si lo va. Aw. Tikhan hrui tung bawn tih ang reng kha ka thlangah khan a awm a, khami karah khan a ri hruih hruih reng mai a. Ruah kha a sur hnawn deuh reng avang khan UT ni bawk chu silai thun kha khir khawp mai a. Tikhan hmanhmawh deuh khan kan thun a, a dawr chhuak kha A rawn chhuak tha chiah lo kha kan phul kha hmawlh te khan ka hawlh a, engti engtin nge zen kha chhungah khan a zu awm aw tih ngaihtuah khawp a khat thei reng reng lo ma hmanhmawhna ka lai khan. Ka bei rei ta em em mai sia a ri hruih hruih reng mai a. Ka tih tam takah chuan la khat ve ta hram a tikhan ka bel that a, tih hnawn tih huh kha hlauhawm bawk si. Kan veh that a, duh duhna khan a kal thei bawk si la hrui tum kha awm deuh luk a hling a tam si. Aw aw. Tikhan Mi chu a la hlauhna chang chu la hre deuh ni. Thaw a. Tikhan ka thawm a dim a har che mi kai hlek hlek tu tam bawk. A kalsawn thla leh a, pik deuh maiah hian a lut thla a. Sanghal hliam te chu hlauhawm an tih kha upa in ka hre ve bawk si. Han luh mai kha a ngam awm lo bawk si. A luh thlakna kha kaw deuh phet a, ka zu en thin a, chu a thlangah chuan a awm leh tho nia mah chu. Aw aw. Tikhanin a a ri a hrawk a hrawk bawr kha ka kap fel deuh a nia, a thawk kha a dik lo a, a ri a ri ruih ruih mai a. Kha mi kha ka zu en thin a tian A kua kha a rawn hnawh zeuh zeuh thin a chang khan. A eng lai ber nge niang aw rawn hnawh tu khu khu lai a kawtlang lai rawn hnawh tu ber khu niang aw ka ti a. A fimkhur a a hnu lam hawi khan a lo bawk a lo nia. Zu chhui tai la mi rawn nawr nghal thei mai tur ang chi khan. Aw a fing hle ni maw? Aw. Mahse ka van nei a chu chu a rawn hnawh lai tak khan a eng lai pawh ni se a hliam chau tawh nia. A rawn hnawh tu khu amah a pang chu ni phawt mai a, kan kap leh ringawt phawt teng ka tia. A rawn hnawh pui lai tak khan kan kap leh ringawt mai a. Ka van nei khawp mai, a chal tak kha lo nia. A hliang em em mai a. A hliam bei a han tih a, han intih vak kha awm ta lo chuan ti chuan ka kap hlum chu ni ta der mai a. Khan a tlai tawh sia a kaw chung kha ka hawn a, a bak kha chu ka phur thei hek lo i. Ka chhawl chhin ta. Zingah khan kan va la leh alawm. Petrol tha te ka sawm a ti khan. A lu sa te hi kan ei thin a, tun hma ka sak ah chuan thenrual tha te nen hian. Sum eng zat nge niang? Sum ruk leh tih vel a ni. A lian bawk em a nih chu. A lian ang reng thin e, sum ruk hi ni deuh tlangpui samal, samal pangngai hi chu nghal rul tih loh hi chu. Umm, ngati nge nghal rul chu a lian bik nge te bik? A te deuh tlat nghal rul kan tih hi chu sum nga sa deuh hi nia. A hmingah hian a kawlh duh hmel hle ka ti. A hlauhawm zawk te an ti. Umm. A nih leh ka tiang nghal chang beiah khan han in tawk sir rep rep ang chi te awm em? Engtin mawi tih? Khatiang nghal chang hliam beiah khan maw? Aw. Han hlauhawm han in tawk sir rep rep ang chi te kha i nei em? A nei lem lo. Mi ka a i chhui sak ah pawh. Nei lo. Umm. Ka ka van nei a sa ka kah hian maw? Aw. Ka fimkhur a ka duh tui bawk a, sa hliam hi ka ngah lo lutuk a. Umm. Vawi khat ka ah hian an thi nghal mai thin a. E khai nih chu i van nei hlaih chu. Umm. A chiangkuang lo deuh a tih mai mai hi chuan sahliam te hi nei a awl bik a. Aw aw. Duhthusam deuh hlek hian thil hi tih ngai a sa mi leh sa te pawh hi fiah deuh hi ngai a. Umm umm a dik ang. A nih leh sahliam nei nual ho hianin Engvanga hliam nei nual nge an nih a, i rin dan i ngaih danin? Hetiang ho hi chu a englai nge tih pawh hriat chian mang lo va, a va kap mai mai chi hi an ni tlangpui a. Hei sa te chu a huat lai bik deuh thih nghalna tur ang chi nei te an ni ta maw? Aw aw. A khawi lai a pangsa tih emaw khawi lai emaw zet tih mai mai kha chuan a hliam ngei ngei mai a. Umm. A ni lutuk ang. An fimkhur lo kahna tur hmun lai te kha pawhin nei deuh hi nia. Umm. Ang kha an fimkhur lo deuh thin niin ka hria. A nih, a khawi lai nge a point lai tak a i hriat i kah thinna lai chu? Hei a dar a dar ah hian kah hian A zar ruh te ang kah hian a hau a haw khawp a, a hrei bat ah te hei a ham hawng zawng tih te maw a tiang te khan a nia. A ngum hi haw khawp mai bawk a, a thih nghal na chu ni lo a, kal thei miah lo a. A ngum ruh maw? Aw. A khai. Tiang vel chu nia lu te ni ngawt loh chuan. Salian deuh hlek pawh a ngum ruh vel a kah vai chi che chu ti rem vak loh chuan. Aw. A nih leh ni khatah hianin salu pahnih pathum ang chi te hawn te i nei nual em? A nei pahnih kah chang hi chu ka nei a. Mahse pakhat pakhat mana a A tuka a pahnihna chu va lak leh chauh, va hmuh leh chauh te kha ka nei maw? Umm umm. Chung hun lai vel chuanin in tap chak ber vel chu mawm reng dawn ni maw? Chung lai chuan ni a uan thu ni lo se la, sa hi chu kan nghei lo ve lo. Umm umm. A nih chu. Tin, hei savawm lampang hi enge i kut kalna lam a ni em? Savawm hi ka kap tam lo khawp bawk a, mahse savawm chu vaka zau ram kan neih khan. Ka kap ka kap hlum chuang lo va chu chu. Kan makpa pawh khan a sawi tawh mai thei i chiang a. Chu chu engtin Vaimim a rawn ei thin a. Ka chhui a. Theichhe ret kungah hian a lawn a, a hnu kha tawp daih mai se a lawn leh lawn loh kha ka lo ngaihtuah lo. A zar hniam te ah khan a zar kha a kai let thlep vel a ti khan a lo a lo mu reng ma. Awhaw. A hniam ang reng sia. A hnai a chhak deuh ah khan ka chho a tikhanin a rawn chhuk ta a ni. Aw. A rawn chhuk a tia an ban chho a zak a zak vel a lan chian lai tak khan kan cheh tir a khawl zial te ni lem hek lo i ti mai mai kha nia. A kep chauh kha puak ta mai. Awhaw. Tikhanin an bel zung zung theih kha ni bawk si la. A chhuk zel a tikhan ka tawlh chho deuh a kei kha. Kah leh ngaihnawm tawh lo tikhan a chhuk a leiah khan ka thlangah khan mi tih chu tum chuang lo chu chuan a phei ta mai a. A hnu khan a rawn chhuak leh a ni kan vaimim ei khan. Chu chu ka chhui leh a, chumi ka chhui tum chuan thian ka hruai tawh a, thian pahnih kan chhui phei zel a, Mautam Rawtam bul mawih tawh tlukar hi a awm a, khami a tluk karna lai veng deuh hlek laiah khan a lo mu a, ka va hmu ni. A hmui hi ka va hmu va mai a, saw saw a hmui a nia. A ir chu a ngaihruat thei mai saw a tih ka tia. A pik bawk sia lanna lai kha ram dang han kalna tur vak kha a awm chuang si lo. Mahse khatia ka tih lai pawh khan mi lo en tawh a nih ka ring a tih dan kha. Aw. Silai cheng kan kau chiah kha a tho phat mai a. Rawl nen khan mi rawn bei ta a ni. E khai le. A rawn ding thei uaih uaih mai a. Aw aw le. Kei khan i tih dan chu ka ti rial ru a. Ka hawlh hma che chu ka kap lo ang ka ti rial ru a. E heu le. Mahse ka hawlh em em ka nghah kha chuan ka silai hmawr kha rawn a rawn deng khaw lo anga ka kap fuh thei lo tih kha ka hlau leh bawk sia. Mi rawn thlen hma hret khan ka silai kha ka kap puak ta. A fuh chu fuh chiang a mahse ka thianpa thun a nia ka silai kha ka ken a kha. A lo thun tam vak lo a zen kha. A ri pawh ring lutuk lo. A mu kha a lo thun teh bawk sia. A thi nasa mai a thi chu. A inhai buai hle a ni. A inhai buai hle lai khan ka tawrh phei deuh a. Tikhan rei lo te inhai buai mi rawn bei phei leh a ni. E khai le. Khatia rawn ti leh kha mi rawn thleng phei tan chiah tih khan mavah khan ka zuang kai ta. Aw aw aw. Mahse mi ham fuh se chu mi ham pha tho. Mi ham fuh lo hlauh a. Khatia uai chung khan mi ham fuh lo a an tla thla leh chiah kha a tukkhum a zang hemi a dar chung bawr velah khan uai chung khan kan tlawh nghek mai a. Khai le. Mi rawn ti zui ta lova chu chuan a kal thla ta ka thlang lawk hlam thum hlam hnih vel a kal hnu khan mi rawn en hu hu a. Awhaw. Tikhan a kal liam ta. Ka thiante kha mi um pha se chu a tir kha chuan. Kah leh theih chu ni silai khan keng ve tho a. A ni chu mawle aw. Silai khan ka lo vuak mai dawn chuan chumi ri ka kah hnu mi rawn bei let leh pawh chuan silai kha chhe dawn sia ka ta ni bawk si lo a. Aw aw. Chu chuanin a hnuah i thiante rawn then hnu chuan inchhui tha leh em? Chu kan um leh alawm. Ka thiante ka tih chu U Biakliana a nia, U Chhuanga a nia. U Chhuanga chuan silai kha a keng ve a, ka thlang a chu mi kan tlawh vak a, a chhuk hnu chuan thing buk hreu ro deuh hi a awm a, tah mi karah chuan a lut thla. U Chhuanga kha silai ken kha ni bawk chiah. Kan han chhui leh chu hmasa rawh le ka tia. A lo hlau a nih kha. Silai kha kau sain a lo keng. A sa pawh thawm ri hriat mang si loh kha. A awm tih pawh hriat si loh khan silai kau sa khan a lo keng ni kha. Thing buk an lut thla kha chu ti puak vel ta mai mai. Aw va buai ta. A ring em em leh nghal ka kah na zawk ka ti. A han chhui leh a kan um pha tawh lo reng reng a mak khawp mai kha kha chu. Tin Pu Chhuanga khan silai ti puak miah lo se chuanin hmuh leh na chance kha in nei ngei ngei dawn a maw? Aw. Silai tih pawh kha chuanin tlan chhiat bak kha hma bak a awm tawh si lo va. A tlan nal nal mai dawn a maw? Nia. Ramsa hi an tuar fei viau ni hria em? Tuar fei ang reng a, a chang a kah sual eng emaw phei chuan an thi thei lo ni tih mai tur te nia. Mahse thenah chuan ni lem bawk si lo hriat thiam a har. Umm umm. A ni ve lutuk ang tin ih hetiang ramsa in kah ang chi velah te hianin tawn mak deuh deuh, thi har deuh deuh, thi hma deuh deuh ang chi te pawhin tawng nual thei em aw? Aw. Chutiang ang chi chu i tawng tawh em? Ah, tawng ve tho mai saza te pawh hi bawp tliak hniang hnuang te pawh hian an tlan an tlan thei mai a. A va mak ve. Saka sazaka pakhat pawh he dar ruh hi tliak vek a, a khai zawi vek a nia. Chuti pawh chuan an tlan si chuan engtin nge tih ka ti mai. Thui deuh deuh a la zuang thei tho. Eheu. A mak zia chu kan ti hlum chho a chu pawh chu. Aw aw. A ni. Hetia eng sa pawh ni se i kah hian hlauh tlat tum i nei tawh em? Nei lo. Eheu, va pa leh si ve. Sahu sual ang chi pawh i nei miah lo ni maw? Nei lo. E khai. A nih hei sazuk ang chi hi i kap em? Sazuk chu pariat ka kap. E khai e khai va ropui vele. E i lo inzep deuh a ni. Chin pawh khan i sawi duh miah lo mai a. A nih leh hei sazuk sanghal chang ang chi sahrang ang chi te i kah dawn savawm ang chi te i kah dawn hian maw? Mumang ang chi ah te hian han hmuh lawk ang chi hriat lawk la deuh ang chi te i nei thin em? Ka nei lem lo va mahse ram vah dawn hian phur riau chang hi ka nei maw tui ih chak riau chang hi. Aw. Ka kah dawn tum hi chuan ka chak deuh riau a. Chhungtena kal lo mai rawh an tih pawhin kal luih chang hi ka nei lo. E e, khatiang kha chuan hlawhtling ngei zel ang a ti rawh. Aw. E nih chu. Saza kha engzat ngei ka? Saza hi saza pawh ka kap tam lo. Pathum pali vel bak a ni lo ang. Umm umm. Saza ve hi hlauhawm riau lo maw hei kham vel an che ta thin bawk sia. He khai saza kalna chuan kal theih lohna ka nei lo ang ka ti ngawt ma vawi khat ka chhui pawn. Umm. Ka kal thei deuh lo. Awhaw. Nihna dam lo vawn tur awm si lo va. Cho sual deuh ni maw? Aw. Kal thei lo na ka nei miah lo a ni ma kal thei chuan tih ngawt chi ni lo. Umm umm. A ni. An ni chu hemi. A pawng hlek a awm kha chuan an ke lang chiah hi an nia. An va rap tlang chet chet a, an kal thei mai zel a. An ke hi ban a mi le? Aw an ke an ke tin sir hi a chang deuh hlek a, mahse char bur ni si lovin. A hnuai a chhung tak hi a hnuai hi dup leh a siam aw. Aw hei a rawn ti pawng chhuak thin tihna nia tiraw? Aw a bat thin nia nge mi a tlang tir te hian. Umm umm. A nih leh khang lai velah khanin hei sathar kan tiang te hi awm ve em? Hei sathar chu hmuh kan awm pawh ka hre lo awm lo niang. Umm umm ni e. Sathar hi chu awm duhna ram deuh ten hei heng lai velah pawh sathar te chu A rim a rah pawh a hre ngai hle lem, tumah hian hmuh pawh la hmu lo ang. Hei i phone a mi TV a mi tih bak hi chu maw hmuh pawi kan awm ka ring lem lo. A nih savawm kha engzat nge i kah ang? Savawm pawh ka kap tam hlei nen. Panga vel chu ka kap in ka hria chauh a. A chu tam alawm. Pakhat pawh ka harsat dawn nak a lai a. Silai keng lo thei tawng khut thin lo maw? Silai keng lo hian ka hmu fo mai a, sa hrim hrim hi sa dang pawh. Mahse tih sa kap mi nih chuan chem ringawt pawn kan veh kan i veh peih mai a. Mak khawp mai. Silai tel miah lo chem ringawt in i veh thin a. Aw. Kut thlak te i nei tawh em? Ai. A nih chu. Ui awm duh khawp ang silai ken loh phei chuan maw? Chuanin sakei hi chanchin hi a ni zawt leh ila i kap tawh em tin i hmu hrim hrim tawh em tih te kha maw? Aw. A sakei hrim hrim chu hmu tho ve. Kah pawh ka nei ve tawh a. Eng haw rawh. I hmuh dan chanchin te, i kah dan chanchin te kha han ngaihthlak a chak awm riau mai. Kah dan chanchin ram buai lai tho a nia. Hei ramhnuai mi rifle kan kawl a maw? Khawi engtin nge in kawl thei chu chu? Ka hre chiah lo kan kawl thei dan kha mak khawp mai. Aw. Riahna khan kan kawl tlat mai ni. Chu chu lo neiin. Aw lo kan nei a. Aw aw. A kap chhunga nen kan nia. Buhpui seng kan zo tawh lam a ni. Chuan i vak mai mai teng kan tia sarual tlem te kha a awm a. Chu chu kan zawng a kap chhunga nen khan kan vak a. Pu Thangzuala te lovah khan riak an awm a ni. Hei kan nu te pawh tah khan kan riak thla tah khan kan riak a. Zamawi te ho kha an riak bawk a, a neitu te. Khatia kan ram vak kan kal hlan khan an ui pahnih khan an vah bak an vah bak ti la an vah thluk tawh si kang lo chhe rawp awm i uai chumi hnuaiah chuan an han bauh a eng nge tih an hre si lo a an bauh a ui pachal pahnih khan nei a vawi khat chu a rawn nawr a rawn um a rawn chhuak deuh zuai a a var chhur mai an ti ringawt a. Eng nge tih pawh an hre chuang lo. Keini pawh khan an han sawi khan sanghal sanghal hei nia kha var vel hi nia nga kan ti ringawt a. Tikhan kan ram vak kha min han ko ta vau vau a nih chu. Kan awm hlang reng a mahse in ep avang khan kan hre pha a. Hetah sa awm an tia. Kan tlan thla ta vang vang a. Tikhan kan han kal chho ta tikhan ui ui pahnih khan an bauh reng mai sia. Sanghal vel tur ang khan kan ngai a. Ui na bauh ngam te chu sakei te chu hlauh teh reng nen. Ui hian a rim ringawt pawn hlau kan ti thin kha nia. An uite khan huai a, mahse an hnaih tak tak ngam chuang lo a. Tikhan kan han bih thin a, kang lo mau hnuh mau hnuh buk vel kha tam ropui hi hmuh theih tak tak bawk si lo khan a then te phei chu chhe rawp ah te khan an han lawn mawle. E khai, mihring kho a. Khan an han tiam tiah Pu Thangzuala khan sathang kamna kawng kha a nei a. A sat phei ruah ma tah chuan ka phei a, thang kha a theu chho a piah chuan an vah bakah chuan chumi sathang dai hrulah chuan ka chho a, nakinah chuan chhak lampangah khan a rawn chhuak phei ta a ni. Ka khai le. A rawn kal phei a, hnaih ngam si lo khan ui kha chuan an zui reng tho nia. Aw aw. Lungpher deuh hi nia a rawn theihna kha. A chungah khan mau hnah vel kha tla khat tlat si a rawn thei khan a awi ang reng si. A rawn tleng thla ta pur pur mai. A khai le. Ka awmna lam hawi khan. A heu. Hnah thel chawp khan. Aw aw. Mi rawn hnaih mi rawn hnaih ta riau hmasa kei a ni tih kha ka hre chauh mai si. E khai. Khatia rawn tleng thlak a mi hnaih lai tak khan a kal leh hma si khan hemi a dar bawr a zang ruh hruai tawk chiah vel khan kan kap ta. Min melh nasa khawp a. Mi zuan kha chak hmel si a. Mahse zang ru chhiat avang khan mi ti thei lo ni mai a. Tikhan a kan kap nan leh a, a thi ta. Chung te chu lawm. Sakei hi an lo inzo mange aw ka ti a. A hma pawn a hnu kha kan hmu reng a, pakhat chumi unau chu nia chumi ramah chuan a la awm a, mahse chu chu kan that ta lo ni. Aw aw a nih kha sakei i kah kha sum engzat vel nge? A a lian lo. Sum li leh tih vel ni thlap a. Eh. Keipui dik tak chu nia maw? Aw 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 la chhang lian Puitling zan lo na chung pawh khan lian tak hmuh tur a nia maw? I kah khan i thiante pawh khan sakei i kap tih pawn a hre lo ngah tawh. Enang sakei tih an hre lo reng reng. Aw aw. Eh khai chu sakei te meuh in lo kap tawh a, a ropui hle mai. I kah khan in inhnaih zawng kha a rawn tleng thlak khan eng chen vel nge niang? Hit nga bak a ni dawn man le. I kha hlauh awm awm vele. Mi rawn mi rawn hnawl tel hrel alawm. E i kahna kha chu fuh hle lo se chuan i che chhe hlauh dawn nih kha. Chu ka lo awm a rawn tleng thut avang khan ka kah hma chuan amah pawh khan min hmu bik hleinem. Min hmu hman bik lo. Ni tih tak mai chu a nih leh a sa vel te hi a ei tlak ve em? E tui khawp mai. Umm thenkhat te chuan an sawi a, a thang te an tia eng nge in ei ve? A thau a tui viau. Aw aw a thang lem lo a. Thang vak lo. Umm a nih leh keipui pangngai dik tak ang chi hi khalai velah kha chuan ramngaw a tam anga I i hmuh tawh em? Amah tak hi ka hmu vak lo. A ram tla ringawt chu maw? A, hmuh pawh kha chak awm lem loh dawn em mai tiraw? Ni e, hmuh hi kan chak lem lo a. Mahni chauh phei chuan maw? Thiante ho nena han nih kha chuanin A tawrh dan dan te pawh kha awm thei ang a, mahni chauh te kha chuan hmuh kha chak awm lem lova. Nia. Tin, hei i zawng ang chi te hau huk ang chi te pawh hi i kap nual lo maw hmanlai hun kha nia. Kha chung chu chhiar ralah chuan kan sakah te kha chu nep te zawk a niang. Eheu, kap hnem. Kap hnem dawn ṭiah ṭiah ve. A nih lehkha teng ang chiah khanin hei Inkah khan han khawngaihthlak ang chi te an awm ve thin em? Nge han hlauh awm mai ang chi te? E khawngaihthlak e. Umm. No pawm tih hriat loh kah te no pawm dam thei tur si lo kah tel palh te leh kah tel palh lo a ro hla tel pawh ni se dam thei tawh tur si lo la no deuh te ania then maw? Umm umm. A hrehawm duh khawp mai. An hrehawm ve khawp ang khatiang han kah kha chu maw? A pui ber kah tawh kha chuan a sa ei tlak tak tak bawk si lo kha. Tunge enkawl tang tih mai tur kha nia. An khawngaihthlak khawp mai. Chuvangin eng emaw chin deuh phei ah kha chuan a naupawm tih hriat reng phei chu ka loh reng reng chu a ni hi tih ka ti na. Aw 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 a ni lutuk ang. Rilru kha a ti hreawm ve dawn lutuk a maw? Hauhuk te phei chuan khawngaihthlak zual lo maw? He khawngaihthlak tak an ni. Hauhuk te chu rual tam pawn ni lova. Pahnih pathum te an nia, pahnih chauh te hi an ni duh zawk mah mah. Han a chanchin han ngaihthlak te pawh a chak awm lawm le. Han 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 kahthlak sak hlauh chuan pakhat kha kahthlak hlauh chuan tikhan vak vaiin a huk a huk mai a, a kahna ramah khan a vak a vak mai a. Hmun te ngaihsan duh chuang lo va. Aw. A khawngaihthlak duh teh mai ni. A kah ve law law chi nih hluah te kan ti zawk mah mah thin. Khatiang khan a awm rei thin em? Awm rei ve tho e. Midang han kawppui tur han hmuh mai tur khan vang ve tho bawk hian tan. Khawngaihthlak mai mahni han inchan loh hi chuan kan kawppui te tiang khan min lak bo sak daih ta se tih te ka ngaihtuah a, khatiang zawng a chhut kha chuan tih tih chi pawh ni loh hi a tih mai chuan. A hriat A hram duh ngawt ang rilru te pawh tikal thui viau duh dawn nih chu. Tun tum atan chuan duh tawk hrih phawt ang aw. Eh, i tam hriat te ngaihnawm thin a, a lawmawm hle mai. Hun dangah inkawm leh aw. Awle.